kha a zong in ne in karing love ma se huai sena zong atluk bi khau lawang che atia Kapliana chu abungat ngata arsa chu a thial ton tona puluta te nu pa chu an nui azakher mai Pasalțha Kapliana Pasalțhate Sulhnu bung som pakhatna Ziaktu zesilal rempuya Pachuau Chhiartu HunterLkaZote an cho ei kham chu vai bel zuk pa in an han thu khomuanga chumi nuwa pulutale Kapliana chu Kapliana in lampan chuan an chuk duna in chung an han luta engkim mai chu akal sandona a om dan ngai in alo la om thlaploma pulutan pui khan mei alo chem zau zau thina chu chuan in chung muar rim chetur alo veng hle mai chu alo nia avok lai po chu a mu lo karin an lo lian thur thur to hle mai Kapliana chuan kapu in chunga kalom tak zetani a hantia puluta chuan mai maya lom thu soi angai reng lo o kan ti ve thei to kania itana tangkai na kan nei ve thei hi kan lom hle zo kasin alo ti thuaya Kapliana chuan ti tadaila enge kan lalpa adam thaem ti in a han zota puluta chuan adam tha chu ani maye ishelo mai theya khatia ikalbo nu khan I in hi aron tlo fo wasin achang phei chuan zanria te aron kal thina ka en rureng thina ni atia Kapliana chuan mak ati hle maya puluta hena po chuan kan lalpa chuan enge aron tiang le ti in a han zot phong maya puluta chuan ka shebik mi alo mai karin dan chuan iron ho to le to lo a hredu po anima na le khatia ilo pom lai a khon bol upan hena a han pek ta ka kha chuan a in thiam lo ril ruve hle chuni in ka sia ati chara Kapliana chuan ni etiro atira kha chuan kan hre thiam lo zet na in lalania atan chuan thilti ngei turani ti ka hriat thiam pui ta khop mai lal sual tak ai hi chuan lal fel tak tan hian ro rel hi a har zo ko masin atia puluta po chuan isoi dik ngot mai kan lalpa po hian hre om ti chang hi chu anga ve thin ngotin karinge atibo bawa Kapliana chu angoi wanga reivak lo hnuwa puluta chuan ho san le ta thuaya Kapliana chu in chunga chuan ngai tu nei ti hriat tak mai in a thu wanga enge moti zong tak hian alung chu aron leng tan riai mai le ngala chutia lungleng om taka athut ngoi wang lai chuan arin lo tak mai in an lalpa chu aron lut thut mai le aham hai hle maya soi mai turpo hrelo chuan a en tlok lalkunga jok chu aron tong chuak ma satange nge a e khai kapa kha iron hole tange nge ni mo min pen san itum ani don hi ti in kalo hlau thong man khopasin atinghal bora Kapliana chuan lalpa min hre thiam te email kan mututa ka ham hai dewani e nang meu iron leng lut du chu kalom tak meu mewani pem thu ata chuan pem la lave a I khole tuya om hi nuam ka ti in kala thalhel ngoi asin ti in a han chang vara athu soi chuan an lalpa chu atilom ti hriat tak mai in lalkunga chu anui vura Kapliana kianga thut mun han rempa chuan iti tak mo khoya nge I han thang bo sim chule chu chen thang bo ta chu mo thar mel tal kan mu kalo be se de wasin nui vur chungin han tia Kapliana chuan khita zo pui khwa khian kapute an oma kanu khan han tlo turin min ti fawa keyala hi ka man theilok si lawa olen nai rem chang chu in kan jin chove roi ani e han jin ve tak le ma si chuan mi an lo thalhil ve tum sang bok nen
katum aya rei ka cham pha ta zek alo mole ti in thatakin azin bo chan vel te chu a han sila lalku nga chuan alo ni tak chu mole zo pui khuwa chuan lungpo atileng hle mai ka ti ipa tlangwal lai kha chuan a han tal tam thin khopasin atia Kapliana po chuan nia an soi thin takasin kapa kha zong alo nulami deuh po niange ti pa in anui deuh hak haka lalku nga po chu in sum thei bi khek lo le anui ve bora Kapliana hne na chuan nang phei hi chu ipa ikhum hle tura kalo ngai ringot cheni o man le muala phei chuan lungai du reng suang che keiman ka tum vek don ania hetia parol reng zong tha ka tilove nupui nei vat la ka du ni sailo lal fanu em an ni lo photan hu tu hinge mo kan han hu phur bi kem e mang ni ti pa in Kapliana dara chuan han beng thuk thuka an lal pa tong kam chuan ti lomin a ma zonga alo thin rim na te chu a thei hil chop chil ngal maya in thlashung ang reng deuh tak chung hian an lalpa hne na chuan lalpa keyakara fasha le ngal te chu tunu le pa hian nge mo mak pa tan min handu te lulang ni le kan phu tok te hi an piang ve ani ngot si lo chuan a han ti a lalku nga ero chuan kan khonula ho hian an sei chi gron viau cheni in kalo sia a nu le patam tak zok hi chuan mak pa atan an I ruviau che sin Pasalțhate hi zong soi ai ngot thian in lo to rudu ze kania so kan khon bol upa chuo ku nga fanu te so in him nai viau to in karingania ani me usa chu sai lo lal fanu tam tak po in an tluk phak leinem a han ti bo bowa Kapliana chuan lal ngovite zong keini ang tan chuan han chou phak rual an ni nemo vana ar silak tum ang vel chau kan ni ome ka mu zo lo le ka leng tar thaka ti nia ti pa in anui vura lalku nga chuan ka Pasalțha ka khodai ngul le pho ini a nangin inei du phot chuan har satna a omin ka ring lo a om tur ani lo shim zok a han ti chara Kapliana chuan lalpa imidu sakna chuan kalom lutuke engpo ni se anril ru te po hriat masak kan tum ve photaniang chu alo ti thuaya lalku nga po chuan a tha e ani le khoinge ka han chho le ta nge lal in lam te po ilaron chuang kai ve niang chu atia a tho tui a Kapliana chuan kot kai thlengin avatha ta nge a chumi zan ri ei kham leng len hun om vela chuan tlangwal ho chu zolbuk lama an loi lut sang hloma chung tlangwal ho zinga chuan roliana te ho po kha an tel ve nge a len pui kho tlangwal ho chuan an lo hu phut lok sa hle maya a chan ber po an hne lo mang liana ber kher aron tel ve wang ani roliana chuan chapo o ka tak mai hian zan in chu mi khwal buana in ti don lom ni kholian tlangwal buan po akha ta lom le a han ti deuh langa a thian te chu an lo nui deuh vur hloma khotual tlangwal ho chu an ngoi dak hloma roliana chu chan po an chang pe lo a tong kam chapo tak mai chu an ngei ru zek hlom mai ani e khai ngati nge in ngoi tak thup ni che changam po inom na nge mi khwal tlangwal ma a in zam mai donem ni le roliana bok chuan a han ti le ara chu meu zong len pui kho tlangwal ho chuan an tur ta bik lova Pasalțha thang kola thang sakeya an ti mai chuan in du kan du in ngam kan ngam mi pa chu I han in khoi nuai tak ilamole ti le ron pen chua chu a rual zui ngal zata roliana chuan e heu I tong lian vei fu kati mang lian ma a hian eng ang chi a chak nge ini chu han lan tir mol te khai ti pa in mang lian chu a han mel zawa chu vele mang lian chu aron pen chuak ngala thang kola chu mel run pa in ka aya upa ma ni la ka hla thlem don hlek lo che ni o a han ti thum cher chuai maya a palian boka a opo a thum dup ngei mai
heti lai hian Kapliana po in zolbu ka lo thleng ve reng to a Roliana te lam hlir an lo thlir awangin tu ma in Kapliana lo lut lai chu an lo mu hau lo maya Kapliana chuan ngoi reng hian thil om dan chu a lo thlir ve reng mai hi ani a thang kola chuan engti kong zong ba in mang liana chu a hne lowang ti a hriat lo ka wang le Roliana tongkam chapo lu to ka wang te chuan angai dana ni tabik lova buan zola pen chua pa chuan darsen khobuan chak chu keiman ka han bitumange ka pathang nang chu lo chol ha dam ro hetiang tiat lek te hi chu no pang po in an du in an keu theyang chu atia chu o lo chuana lam chu an thlir ngal thuploma an rin no le be sei lo lutuk tak maya Kapliana mel an han muthut mai chu len pui kho tlangwal te lom lutuk chu an ho lo chau hi ani maya wal upa Kapliana me upo athove huai mayani thang kolopo chuan Kapliana mel a han mu ta ka chuan alung a oi ta huai mai le Kapliana hne na chuan ani te taketiro alian vei ro fu si a biang buang ro e mai nangin han buan ma sa jok mai te ti pa in a ma a thut na lam chu a pan pheile tanghala mang liana chu athin arim ru tak zetani chu tiang taka ama thamlo tu chu ala tongai hau si lawa thinrim tak mai hian nawa I ma ding hi tunge kani I shelovem ni mang liana tu ma hne lo kani hi o ti pa in apuan chu aveng thasau sawa Kapliana la chuan ngai ne pom fashion hian chu tiang ming po kala sengai love atu mang liana po lo ni tala zan ina tang hi chuan mang te a ini to nge yang le ti pa in a han nui khum deuh ngata len pui khotlang wal ho po chuan mang liana chu an lo nui ron ve ngek boka chu thil meu chuan Roliana om atinuam lo kher mai le he tangwal hi tunge mo ani a chu ti taka an thlamuan pui viau chu ni ti in angai tu ru neu newa Kapliana te panhi chu anin ma chon dung ran maya pumrua chuan anin tia dun viau maya san lama ero Kapliana chu tlemin asang deuh hret zoko me maktak main mang liana chu atha aron khur der mai le ama po in mak atikher mai tunma in hetiang taka zamna hi alani ngai si lo sasang le ral ma a me upo hetiang em a azam hi ala sengai lo lau na riau anei tlat mai ani chu an han in buan phat chule Kapliana chuan dim atum hau lo maya tan chin po om ei lovin mang liana chu zolbuk bangteng rok khopin a han bin ngal thuai maya mang liana chu a in so thum dup maya aron thole che chu ameng sen room to mai eng khosoi set lo hian Kapliana chu aron vuan le ngal chat maya ma se lau ruk na riau anei miaw awangin adu ang po in atha chu amang theilawa achak na zong te chu abo zo ta emo ti mai tur hi anita Kapliana chuan chiang mangkhengin avor le tanol mai le mang liana chuan angam lo le a hne lo wala tongani ti ain hre chiang takher mai achapo na zong chu da tha in katlome aron ti chuak tange nge a zolbuk chung chu kut beng thom le chang tumri in a khat ani ber mai Kapliana chuan Roliana chumel pa in khaile I thian pa thlawang chu iron hau sak ngam donem a han ti khum ngata Roliana chuan Kapliana chakzia a mu to miaw awangin phatdan tur angai tu kol ruai to mai karon kalna lama ka ke karon bilpal hlau maya zan in chu tu ma ka buan theila wang cheu a han ti thlaroka Roliana wanga amual phokha serengin mang liana chuan e khai thian paru eng itita nge ni ngai ike I bil lai reng po ka hriat lo chu le ka thlawang po I hau ngam don nange aron ti ve tatlat mai le Roliana tan chuan lam siam turawang nge mai aril ru chuan mang liana chu a horungoi ngoi tamaya thidai ma se poipo atikher om love wal upa kai liana chuan khaile Rolian lo chuak ro le eng ang chi a chak nge mo I lo ni ve reng hriat po acha ko malom le atia Roliana tan po han phat kual zel na chi ni to hek lo
ama in alo trong vei pung to sia phur lo zetin aron ding chuak ve tange nge a chu ve le thang kola chu aron ding chuak ve fata Kapliana hena chuan liana kha zong no pang han buan chi po ni lo khamole keiman kan bitum ve to donem ni le a han tia Kapliana po chuan hrethiam tak chungin ani le niamole a mel a chelulai e mai kabuan cha khrep love ti pa in a thut mun lam chu apan ve nga la midang chu an lo nui ham hloma roliana ero thin rim takte in a thin na rim to mai fiam thu tho nan leka an mang ta mai chu na atiru tak zetani thang kola thin rim thapui han tho tak mai chu roliana chu an lo ter lo na samai chu ni in zulbuk chuata chuan atla thum ta ok mai le a thin rim le ti ngai na shebok si lo chu a trap lo chau to mai ani a to pa zong valupa kai le na chuan a tok to e darsen tlangwal te u in lo chak tlang hlom kher mai kan buan zui to lo mayang cheu nula han rim to u aron ti chuak tange nge a roliana chu asil bokani ang akal bai au mai chu tiang te shepa lalngo vi mel han mu chu chak ngang hek lo chu baka len pui tlangwal te chuan lalngo vi ma a eng ang chi in nge fiam thu tho nan an man don ti a hre si lova an thlen in lam chu an panta nu zoka kalpa chuan a in so sana sakher mai mang lian nen la chuan an in befung fe thei der box si lo an bo ruak a rit tu kher mai len pui tlangwal te chuan an nularim na hmuna chuan Kapliana chak ziele mang lian me upo in a hne lo ziate thang kolan roliana a sop prep thu te chu nuam ti takin an soina sa hle a then khat phei chuan fiam thu nen an cho pola an nui pui ham mai ani lalngovipa chuaku nga ero pafing ti taka afanu in leng ti ti chungun takin alo ngai thave renga khokhat mithafa ve lem si chuti tak maya an khotlang walten an lo sopre thei mai chu zialo atiril ru hle thunga rolian ate ho chu an ngoi liam mai in a ring lova boruak du om lo zok a lo chua palpo a hlau ru hle reng ani tu khat chu lalngovile a thian nu zai remiti chu cho e khama thingphur turin an chuaka dai kiang loka fa thing ding ro thazet mai chu phur an tumani ma se an be sei lo tak mai in rolian ate ho kha an ron lang thut maya eng kho sei set lovin lalngovichu an man bet ngala lalngovichu an thian nu tlan ro ati zui tuara chuti lai chuan rolian a thian te chuan zai remi chu an zui ngala ma se an phatamai si lo zai remi chu man mo takin kholam panin atlan hota a lalngovichu an kholam panin man mo takin an kalpui tangala rolian a chuan a thin rim na chu len pui khonula mel tha lalngovi chunga hri thak ngei atum ru hle maya lalngovi aruk bowawanga len pui tlangwal te thin rim dan tur po amulok veka chu adu thu sam tak po ani reng ani mang liana ero khachu roliana nen anin muthiam lo zui tarenga roliana somna po chunharin azui ve du talobani lalngovi roliana tenan man ti an hriat chuan an thin ur tlang kher maya Pasalțha thang kolhovin tlangwal engemaw zatin an zui ngala Kapliana po kha an zinga atel ve nge ani darsen khuanen an inrina marchalui a cho an fak na te chu an hmuwa marchalui chu chhozong in an zo chhongar ngara an mi mate sulhnu po a khat tokin an hmuzau zawa an hlat to an rin lo wangin valupa kailiana chuan kathu mulo chuan tu ma in hriam hrei chelek suang cheu lalngovi an kuta a omti hrengreng ula heng ho hian engma poisak an nei to wakin karing lo a han ti dap dapa nakina chuan darsen khoram chin an dai lu ta ngopui hnuai kal an ni wangin an fim khur ema a chan po an mel ma te chuan an lo chang ru ve thei ta chia midle beng chiran chungin an kal sok soka
darsen khua an lu ma nge ya phak manan tumani khua an lu man lau zongin thil ahar sa zo vek balang ti an hlawani rolian ate chuan an khochul hlui lam chu an zo ngat ngata len pui khotlang walten an ron zui nge ya an rina wangin an man mo le a an tumril ruk dan chuan an khua lut lavin apu te omna khua bul pui lam chu pan an tumani ma se lalngovichu akal thadu miau lawa wangin an duang poin an kal chak theilawa rolian a thinrim chuan a han vin le shrep mai thina atopa phei chuan akain anin kaita dora lalngovichu a tele that thina rolian atela chuan an man mo na lama an dim seng zozai bok bik si lo a thian te phei chuan lalngovichu ti hlum mai an rot chuak hial reng ani khua alo tai theta nikum chul pikzet maya chuan kal an har sat sot le mai an van nei siamin mo tham ram to tak pakhat thi an fu hlau maya chulam chu man mo takin an panhal sok soka rolian ala chuan thil tum ten om takane wangin chulai hmuna chuan zan khat na chu lalngovi ria pui chu atum khop mai thama chuan an luta alo ong rop to hle maya bangkil vela te chuan mai mom ril alo inzam koi nei nuaya sazu ek ni om tak te po chu chuata chuan alo om dar nuai mai tham chung chu antify masajeta chu min hu a zong an chautlang boka an mu ha chol tawang wanga len pui tangwal te chuan an khoram chung thleng hi chu an ron zui ngam an ring lo po aniange an tha amuang thokatin ralveng tur in da po an tum fashan lawani kapliana tela chuan lalngovichu chan chuang nge yan tum tlata wangin darsen khoram chung chin an lu nu po chuan tu ma in kirle an rot hlek lova chuti a hne in kol kil thleng rok po a an in huam em zokani thang kola chu ram vachal zet mai le nu chui po thiam tak mai hi ni a bahla mi alavin rolian ate sulhnu chu an chui par renga kapliana phei chuan mak ati zok hle mai aril ru chuan heite boruaka po kan hnu iron chui zui par theyang a ati pha hialani khua aron thim tiala thang kola tan po nu chui a har tan tariau mai heti lai hian kapliana chuan a mel ma te chu an hlato lovang ti hriat namak tak mai hi anei tlat maya chutianga hriat namak danglam tak chu engtik lai atanga anei nge ti po a hrebik lo ma se thil pakhatero a hrechiang em thungsi chu thil chu engdang ni lavin hetiang hriat na anei to reng hi chu ala thleng dik zel thin ti hi ni tuna po hian rolian ate chu nai te an om to nge in a ring tlat zuk nia thang kola chuan nikum chul pikzet maya chuan rolian ate sulhnu chu a chui luta chuta tang chuan har salutuk lavin an hnu chu an chui zui le par maya thok le khata an ding chota chuti pa chuan midang chu bengcheng lo turin an han khap zuya kabliana chuan pathang mu inayem ni ti in zoite hian a han zot ru sara thang kola chuan chang lem lovin akut chuan an malam chu a han kok ringota thang kola ko na lam an han hoi pheinak chuan le an ma loka chuan tham ram zet to mai hi alo om reng maya chu tham chunga chuan mi anom ti hriat tak mai in mei hi a in chem al tenga thomero hriat tur a om hau lo thunga an mi te chu an mu hil to ani nge yang le thang kola chuan zaizirin che dan tur a han hril zunga phim khur tak chungin tham om na lam chu an pan ta them hloma kapliana chu thom dim te in tham chunga chuan alu du thema tham chunga om te chu an lo mutui hle a an muthulo lopa ma se an zinga chuan lalngovi a om ve tlat lo mai kapliana chuan makpo atiril ruviau maya lalngovi atel ve ta lo chu amang ang hle a konglaka an that ta nge
an man mo pui bik ti te chu angai tua a thin chu sutup dupin a hre hial ani chu ti lai chuan thlam chak thang bukum la lama chuan mei chemang ang tre thom a hreta a Kapliana chuan a chem tum a phora thom lo chuan a lam chu rang takin a pan chhota a thang mun a thlenga thom dim takin a ve pheita zela tuna zet chuan thom po a hre chiang ta kher mai chang el kung bula hian ro lian a chuan lalngovi chu a lo suala lalngovi chuan in pek mai atum lo hle a mai te chu a thi ne nu to in a puan bi te po chu a lo phel to in a taksa po a lo in hlim lang kung to mai ro lian a chu a se lo le a hnar te a chum saka ro lian a po chu a hnar a thi sung to a Kapliana chuan thom dim takin a ve phei zela rul tlengin a tleng pheizal zala lalngovi chuan a lo hmua Kapliana chuan tongsu ti en tirnan a kuzung chalchu a hmuya a da vata an bul a thlen chuan Kapliana chu a ding char thuta ro lian a chhip bura tak chuan a chem chuan a sat ta thuai maya ro lian a po chu a thlep noka lalngovi rab lutuk po chu a te chuak thot mai ani lalngovi chu a khur zoi maya a thil mu le ton chuan a thawa a man bet lata chet po a che son hlei thei hau lo mai a ding sai der mai ani Kapliana chuan ro lian a lu chu atana a ipte a chuan ak maka lalngovi lo ding khur der chu a mu in anui deuh suka engma po soi lo chuan lalngovi chu a pom loka a thian te omna lama chuan a chuk thak pui le ta a bung som pakhat na a top le ta